Exodus bung ni tin mi pakhat Levia chung te zinga mi avachuaka Levia fanu nupuya avaneya tin mi che chu raya fapa aringa tin ani chuan naute chu meltha ati ema thlathum ma thukrua tin alo thukru reng thei talova atan luang long ala a chu chir le alkadra ina chara naute chu chuta chuan mutira ti chuan luikama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga ing takla thengang mo tia riat tumin afarnu chu hlafea adinga tin faro fanu chu luya inwal turin azukala tin aboi nu te chu luikama chuan an kalvea tin phai ruang zinga bom ahan mu chuan aboi nu avalak tira tin ahan hon chuan note chu amuta a tin ngai te no sen chu atapta a tin a khongai ta ema hei hebrai fa ani hile atia ti chuan afarnu chuan faro fanu hne na chuan he naute omsak tu tur che hebrai mei chia nau om tu ka ko sakang che chu atia tin faro fanu chuan hne na kalro atia tin nula chu kala chu no sen nu chu avakota a tin faro fanu chuan hne na he naute hi kalpuita la mi omsakang che ti chuan ilo ka pe ang che atia chuti chuan mei chia chuan naute chu ala a apomta a tin naute chu lo thang liana faro fanu hne na a hruaya ti chuan a fapa a omta a tin tuia ta galak chu awangin atia aminga chuan mosia asa a tin heti hi nia chung laia mosia lo puitlin chuan a unaute avakana an phurit te chu avamua tinai gupta mi pakhat hian a unau pakhat hebrai mi hi avolai ahan mua tin mosia chu a hoi vel ruaya tin tu ma anom loti a riat vele ai gupta mi chu avoluma leya aphumta a tin atu ka avachuak le a ngaite hebrai mi pahnian loin sola tin a thiam lo zo ka hne na chuan enga tinge I thiani vok le atia tin ani chuan kan chunga ho tua le rorel tua tuin nge siam che ai gupta mi ti lumang khan mi ti lumi tumelo atia tin mosia chuna lauta a an thretange zuknia le atia ti chon farawan chu chu lo thiat vele mosia chu tha atumta a nima sela mosia chu farawan hne ta atlan bova Midian rama a omta a tin tui chun chua sira hian athuwa tin Midian rama puithiam chuan fanu pasari ania tin an ni chuan tui an ron choya an pa beram rual in turin tui in na thleng te chu an tikhata tin beram veng tu te an lo kala an ron nok dara nima selamosia chu thova an ma ni chu aron tan puya an beram rual chu tui a intir ta a tin an pa rewel hnen an wathlenin ani chuan engti ziange voin chu invalo ho ma vele atia tin an ni chuan ai gupta mi pakhatin beram veng tu te lak ata min chan himani tin chu chang ni lovin tuite min thal saka beram rol chu tui a intirani antia tinani chuan fanu te hne na chuan chu khoya nge a omle engti ziange in ron hon san mai ni le vako ta cheu cho te ron eyang miang atia tin mosia chuan chu mi hne na om chu rem atia tin a fanu zipori chu mosia apea tin zipori chuan fapa ringa tin mosian aminga gersoma asa a mi ramapem kani awangin atiani tin heti hiania ni reife china chuan ai gupta lal chu athita a tin Israel thlate chu an na tho hautak awang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hautak awanga an au thom chuan pathian hnen a han thleng ta a tin pathianin an rum chu a hria a tin pathianin Abraham ate Isaac atele Jacob ate hne na atuthlun kha a hrerenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thli renga ti chuan pathian chuan an ma ni chu azuk ngai sak reng boka